Thufingte bung thum chang khat atanga chang 35 tlangvalte hnena thurawn, Ka fapa, ka dan chu theihnghilh suh la, i thinlungin ka thupekte chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte thlamuanna te a pek belh chhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan Pathian leh mihring mithmuah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatnaah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawi mawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan i buh in chu a lo khat liam ang a, i sawrkhur uaiin tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngainep suh la, a zilh hauhna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaih te chu a zilh hau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang te a zilh hau thin ang hian. Finna hmu chhuaktu chu a ni hlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh tangkaraw peipun aiin a peipun chu a tha zawk si a, a hlep pawh rangkachak tha mi aiin lunghlu sen mi aiin a hlu a, thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah damreina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawngte chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiangte tan nunna thing a ni a, a kawl reng apiangte chu an ham tha e. Lalpa chuan finnein leilung a din a, hriatnain vante a ti nghet a, a thiamnain tuifinriat te a sah a, chhum te chuan dai a far tir a, Ka fapa i mit ata kian tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni ang a, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal ang a, i ke te chu a pe tek lo vang. I mut hunin i hlau lo vang a, a ni, i mu ang a, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, mi suaksual te chunga tiauna a lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke te chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phu te tan thatna ui suh, i kuta tih theihna a awm phawt si chuan i thenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh, naktukah ka piang che ti suh, i kawl reng si chuan i thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh, ngaihngam takin i kiangah a awm tih hre siin a vang awm lovin mi sual mai suh, i pawi engmah a khawih loh chuan mi nun rawng awt suh la, a kawng a engah mah thlang suh. Mi kawhmawh chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a, mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu a hmusit thin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Mifing chuan ropuina an ro chung ang a, miate kaisanna erawh chu mualphona a ni ang.